Hello, coming to Robert Tanya Masega station name to Ozaka, Joute tia shiat kani. Kehi Chorchanpur Manipur changin MGT kalotel bang. Free choice. Diamond Queen. Queen of Diamonds. Because you are the Queen of Diamonds. Nang le kanin car connection chak si hai. Ikai san hi. Nang le kay you and I. Magic hi 2016 na chang khan ka tui chau chana. Chuan 2016 na changin kazir anniversary. Chuan Magic hi min inspired to lo YouTube ah hian my first trick kazira khat ma se tuna chuan min ke inspirational to sinlim tivel ai chuan Magic kazir dan hi books te changin chuan website tivel chuan ka thil mu te hi ka thil mu like practical in thil kap Magic ang dawin kalan tir thi kapa hi si pe nia kapa hi 2015 khana bawra la accident in tuna chuan kanu le ka u te nen kan oma ka u ko ver chu vai ra ma ta kan u na po ram danga chau kan pianga ke avi kin ke phei chu arun chala ka pianga chuan kapa hi kan te lai changi si pe nia kanin kom tamman lawa chuan retire hu pon truck service la kanin nelo ni chuan chu wang su nia quarter final la po han kapa share ring nana ka thai tok lo chua kapa pension hi kan aya chuan kanu hian rem ma to ka canteen ate tin mo highlight thiama chuan ka u hi company na thoka ka u te pani he MGT ka hu da chuan MGT tha ka ti chuan participants ta po an talent aro pui thei a karin ain a challenging lu tuka chuan acha ka ti kho me chan chu kan talent te mi puin min appreciate pui ti kan sia hello chuan final ka thleng to ka lom a final ka thlen te hi just le mi pui min support tu zong le pathian zar chawnia ka lom a chuan min support tu te po abik takin kai phei chu vote a poka in ring lawa ma se mu sang ber te ka lo ni theya ka lom nu tu ka lom tak zek zet min lo clear reng ula min lo support cheu donya mi puite in vote na tu tak wangin min lo support cheu ula min lo vote le vek tu in ka ron ngen chewani ka lom nu tu ke Ting hian an hera. Not only one side.